nanami le mahito po chu an lo lein sual chara mahito chuan khars chu ti chuakin nanami chu a tir zela atan po che chu har sa ve deu nimasela mahito po chuan a khoi fu thei bik lo chute etek na te chu a lo tukjal ve zela chuta khars pakha chu lo tong chuakin khongai takin min pui sham ro aron tia mase an ni chu pui thei ni to tlat lo an pui thei danom chun chu an mani chu tha ani mai sia mahito la chuan a lo tong el sen chen le ngal chuta rang zeta ron dok phein nanami dula chuan aron nem popa nanami po chuan ron veilet ve ngalin mase rang zet chuan apetek phei le ngal aron nem na chu na ti ve deu ni turani adom ngal vungvunga chuta an pani chuan an phedun le ta zak mai an nuwa nanami chu chulai hmun atang chuan chua chu tuma mahito chuan nunglama tang chuan rang taka zui ngalin avunam le popa mase tun tum chu mahito chu alo indang man etia mahito che drang em chan chu sakhi ke anga ake chu a chantir wangani nanami chuan asana chu enin daruk chu ri chu lo ni tader mai hetiang ani ta ka chuan min chel khotlai to ta sa ti in a khars weapon chu da thla in ang hong tro na chu ba na chuan a veta mahito in chu thila lo mu chuan a energy tamlu tuk chu bona lo ti khop mai chakta ka mahito lampanin ani chu atlan kwal ta waka ring lo dan dein ani chuan a energy somkhom mang chuan bang chu a han nek popa mahito po chuan engpo war nge ningai a khars energy kaldan vel chu ti in bon chu lo ti abang nek chu dar vekin mahito chu lo del don tamaya chuta mahito in ring ma hau chuan ake chu ron fit deu maka mahito po thunghal dotin chet ngai na chu hreta bik lo nanami chuan ike kha lo ti dam wat la nakina kan ti thale don ya ti in chulai mun chu chua sana anu loka mahito chu bangchim khan a del zui ngal ita dori lo lang ve le in iji chu lo kol meka chutia phone a lak thei tak lawa chuan iji chuan an khars ti chuakha boi puin a lo boi vel ani aring meka junpe chuan ani hi ka mel ma ni ngem le Jujutsu mi le sa chu ni ngei box ya ti in ngai tua ita dori chuan zot pop te yang ti in junpe hne na chuan movie in na khan mi i thatem ani lo pon hetiang ang thil rap do hi hlei nei nual le matia junpe chuan a tha lo thu le chu tiang thil mak pui ka hmulo atia ita dori po chuan a oi ve maya a movie en du zong te chu azota junpe na han soi chuan ita dori chuan kha movie ka ningzia kha a lo ti zui ve nga zat bok film chungchang te chu soin an pani chuan an ti tuit ta phiana junpe chuan nang movie hi ingei na ve reng ami atia ita dori chuan ka tum lo dewa ka enter wangai pha chu wang chuanin muno mati nel nual chu ka nei ve ita dori chuan I movie en le dona chuan mi lo som ve to la tero e chuan taka ta hian I number min pela junpe chuan adu lo viewa chuan lam siam mai tum lai chuan nunglam atang chuan junpe nu chuan a lo awa junpe khata lo I lo om I thian pa ne na mi ya in lo oma a lo tia ita dori chuan lo chang watin kan ti tui khop mai a lo tia junpe nu ne chuan in mel riat ngal zung in an in ngam khop mai junpe nu chuan tlai cho ei tur chuan ita dori chu soma junpe chuan lo hu phur khopin ita dori hian adu ngot dona mi a lo tia ita dori la chu aril tram apum chu lo rina sa to ngang mai geto po lo lang vele in nanami le mahito in sualna chuan a lo kala mahito po pangang anga in siamin bangina adel na tang chuan a lo chuaka mishing pa ngai anga chuan a ron in siam vele geto chu lo nui chuak deuh vok vakin khapa kha khatiang tak khana serious ang ti ngai na po ka hrelawa geto chuan ani khonge oma ti in a zota mahito chuan ka hrelo a man ho bor lu tuka akal ta dei ni kha iji po ita dori ne in bia in a thadlo te chu zota ita dori chuan ka thakop mai karil tam tol tuka cho ka inghal donia ati zui zat ngal tlan chua tum lai tak chuan nanami in lo ko le in an thadlo te chu zota ani chuan liama ne awangin in en kol na huna min hruai watanga yang atia lelama ita dori le junpe nu po an ti a in man viawa an nui du na sa hle an movie en to a milem ang te chu siam velin junpe po chuan a lo hlimpui ve viau bok a hnuwa junpe nu chu amu hi la ita dori le junpe ero in movie en chu an latumani junpe chuan ita dori chu Jujutsu mi le sa ani le ni lo chu azo deuh to pa ita dori po chuan ni e ka ni lom enge diklo omem ni omlowe ma se thil pakhat zo che ka duwa mi I that to em
nakina chuan mi sualte bein mel mate le beinga mi I tha ve nge ngai om sia ti ina zota Itadori chuan thatlawe mi ina mi hlawm anga min thria thi ka du lawa mi zongjong hian min nel se ka ti ni Junpei chuan amudna chuan Itadori thu soile ama te chu ain ngai tu arum ruma zanreya chuan anu mu hil po chu alo hara Junpei chenpa chu ho to ni mo alo ti ya ma se aring lo tak mein do kana chuan kuzung tanga mutatlat mai a hnung loka khars rap omzet pakhat thian a chang ran boka Itadori chuan nanami chu ain hliam awang chuan angai tua dewa ami son dot lia chuan hruai ve to tur chuan atia a thian ten hun har san to laya pui theilo bik ni zia chu hreomati zia te soya apu te po chu hre chuak woi wai in midang tan pui tura a fui lai te chu a hre chuaka nima sela nanami chuan le phal chuang lawin khar chung changa hria chiang lo em awang le experience ale nei tlem deu awang chuan thil har sa dewa chuan lo le all mai tur chuan atia lelama Junpei chuan anu thom hnodum pakha chu ha in pon lam chu lo pan ve meka Junpei te school lo lang ve le in loman semna an lo nei meka loman la tu chu Junpei soi sa tu kha ani nge nge chuti lai chuan pon lama chuan chhumdum ang tak chu lo in siam mekin school nau pangthen khatte po chuan an mu ve bok mahi to le geto lo lang ve le in mahi to chuan an omna lai mun chu asil deuh maka eng emotak rom man na chu an nei ni hol chunga chuan school nau pangte chu ni kho thelo chuan an tlu thupa an zirti dupa chuan angai na hrelo hle a hnu loka Junpei chu aron langzuya ani chuan an zirti dupa hne na chuan a chal ser chu muin hei hi mai ziala an de thin na ni ngei turani Junpei chuan ama ti du da thin tu chu pan ngalin phuba chu lak ve nge e tumani chu pa chu akutle a mai te chu aron duka Junpei chuan nek lu ngalin atlu chu a chhir zui hrep bok chupa chuan a lo soi sak thin na wang chuan Junpei chu ala thin rim hle a thung rul nan tha ngei chu tumani chupa chu boruwa ka chuan akang tawa mai Itadori lo lang hlolin Junpei eng thil ngei ti tak du tok wat ro alo ti ya abula chuan jellyfish sigi gami chu a ombok Junpei chuan nang jujutsu zirlai kha ilo inrol na tura om lowe alo ti deuh maka nanami le Itadori te chu in bia in nanami chuan mahito te chuan an bumani ti chu a hre thiam hala akal na hmuna chuan mahito chu lo om mi alawa Itadori te omna lama chuan alo omzok ani ti chu a hre thiam an omna lai hmun an sil dana chuan thilian tham tak tian tum ti chu a hre hal boka an omna hmuna chuan khars tam tak chuan oma ma se nanami chu ama chuan akal bik law takuma ino chu a hruai tel ve a nanami chuan takuma ino chu kalsan chu tuma ani chuan tlem chuan hu phur ve deuh a chan chu khars chuan tam em wang ani ma se nanami chuan chulai hmuna om tur chuan atiluya promotion te po I mu pha mai thesin alati zui school lama chuan Itadori chuan Junpei chu top tier tumin thei top chuin khars chu alo beya Junpei chuan voi khat chiak a soinon liang jujutsu zirlai pa tlai hmuna hian I buaina pakhat ma om love Itadori chuan ka buaina ani le ni lo I hril ka ngai love alo ti ve saka Junpei chuan jellyfish mang chuan Itadori chu atuam hlom tir veka he jellyfish siki gami hi ama a anei to panilawa mahito ina ape kani kalsan me tumlai chuan Itadori chuan hnunglam tang chuan loman beta khars kuta tang po chuan atal chuak ngal a thei top chuan chu jellyfish chu kut chu han thlaka ma se omzia chu om tlat lo a hnuwa Itadori chuan a khars energy mangin chu jellyfish chu a han nek waka Junpei chop chuan tukver tang chuan an tlanghal an tlak na chuan Itadori chu zuang thlave ngalin an ni chuan an lo attack wata chuan attack na chu all sam tak chuan alo danga Itadori chuan Junpei enge ningai kawan hre thiam lo tak em itu soi zau zai te kha Itadori chuan gojo ina soi an mani chu maktak main siki gami chuan chakda pengal thin ti chu hre chuaka Junpei chu pan hnai te te in ahan apar kat popa tukvera chuan Junpei chu ahan lut lenal Itadori chuan he thil hi ti chan chu ka hrelo ma se he tiang thil ti ni chuan a chan thatok tak aum ngei ti chu ka hria thiam puya che Junpei chu ron trap chuakin mipui te hian hmangai nan nei lo keile kanu chunga thil thleng hi engmai hrelo alo tia ani chuan khars chu au chuak le in Itadori chu attack tira ma se tun tum chu Itadori chu engtin ma lo om lo chu attack na chu alo tuar to pa Junpei in Itadori in engtin ma alo tilet lo ti hmu chuan khars chu ti bo ngal Itadori chuan Junpei chu apan hnaya
Itadori chuan Junpei hria thiam ka lo tum lo che wang khan min ngai dam don ya I chunga thil thleng chu min hrilh vek ro tuna tang chuan tuman an tina to don lo che nia atia Itadori chuan e taka Jujutsu te poi lo join venga zirti tu haulam tak tak le zirlai mol tak tak kom nom em mai ten oma engkim kan ti hawanga kan zir ho don lom anuam don a sin chuti lai tak chuan mahi to chu lo langa Itadori chuan he pa hi tunge ti in lo ngei to zui nga zat bok mahi to chuan muinuam hle mai sukuna taksa nei tu pa lo tia mahi to chuan Itadori chu banga chuan anam bet nga la Itadori chuan kalovan atak nanami thu soikha hriat reng turania a mela tang ringot po hian Itadori chuan Junpei tlan chero he pa ni na in leichina chu engpo ni se tuna khan chak takin tlan ro atia Junpei chuan Itadori lungai su mahi to hi mitha ati zau chi a mitha nge mithalo ani ti chu a ngai toilet vungvunga mahi to chu misual ani ti a hriat me chuan alo tai to lutuk mahi to chuan nau pang fingle fel takinia ma se iti sualian tak chu I thina tur kong I thangta hi ni mahi to chuan midang alo ti thin ang bokin Junpei chu a to pa chuan kharsa chuan a siam ve ta a Itadori chu a beitir ngal ma se Itadori chuan ani chu lo khoile du lovin alo kwa bet taringota a to pa amang ang chuan sukuna chu au chuaka sukuna Junpei hi mishinga ti changle la akong engpo omni chuan chu tiro ti chuan idu piang chu iti to mai don nia atita to pa sukuna la chuan chu thil chu kapom lawe alo ti deu mak le hal Itadori chu aril ru chu mang ang to hle ya a chan chu Junpei chu misual tak ani lo ti a hriat wang ani mahi to le sukuna chuan Itadori chu an nui vak vaka Junpei kharsa chang to la chuan min pui sham ro alo ti sham le hal Itadori chu aril ru chu anaviawani Junpei te ne na school kal ho kha alo suang to chu ni in tuna chuan engtika ma chu thil chu thleng thei to don box si lo mahi to la chuan oi adu lo mo mituit la phunga kalo nui chu le min hre thiam thram don ya ti in ngai om je thian alo nu ya chuta Itadori kutum chu lo thlokin a hmaya tak chuan a ron fuwa ani chu chunglama chuan a in bin chho ngal trong el sen han tum le zeta ma se arin a in Itadori hnek chu lo na zek ama taksa pem mi si lo chuan chunglama chuan na tak chuan a lo thoka hei hi ni mahi to in a hmu thiam lo chu Itadori hi sukuna taksa nen chi a hlawma motia sukuna taksa tel lo po in Itadori hian energy tam tak anei ti hi a lo hrelo ani Itadori thingrim lutuk chu ron au chuakin mahi to chu a ron hnek deuh buana ma se mahi to chu a lo tlan cheve zel Itadori chuan angai tuana fim manghal thuain ka che dan hi tlem chu ka thak dewangai ni hetiang reng chuan ka hne don lo tlat ati ngala ma se Itadori ring lo dan takin mahi to chuan akut chu chain hriam taka chuan ati changa Itadori lama chuan avei ta piap mai le Itadori pon bei ngei na chu a hrelo a hnung tol ringot Itadori chu leilama chuan a zuang thla mahi to po in akut chu leiverna ang taka siamin Itadori chu akap zui nga zat bok chu akana chu bumin Itadori chuan alo man chata ma se alo man na tang chuan mahi to chuan thil zum chu ati chuaka Itadori chuan ani chu phi thlazuin mahi to chuan tifu chu a in tirei lo hle Itadori chuan lei chu na tak chuan a hneka a force chu mahi to lama chuan akal chu chuan khuna sa tak siamin akara tang chuan mahi to chu Itadori chuan alo veile popa ma se Itadori po mahi to chuan thil zum pathum chuan apuma chuan alo vitlang zota mahi to chuan min hne the in ring reng ami a sukuna nen po khan ti pa in Itadori om chu han khoya chuta chunglama sukuna omna chuan a zuk thlenga ani chu ru ro tam deuh omna hmuna hian alo thua sukuna chuan ka thlarawi khoi ingamamo khatia kan nui duna wang ringot khan rero avoi ni na thleng le to ngai lowang I huang chini pel deuani alo ti chera mahi to po chuan engma chu atingam lo aron harle chuan Itadori chuan kain thak tir don chuang lo hei hi rero ke hian ka that don che ti pa in na tak chuan mahi to chu a han tau waka voi khat mai po ni lo voi tam tak chu a tau chora chuta mahi to chu chiang je thian a be khik le ngala Itadori chuan na taka hnek chu atum zuya ma se mahi to chu Itadori hnunga chuan a om man tlat akut chu taltu masiamin Itadori chu han vei popa ma se chu nanami chuan a lo dang nanami chuan engtianga thuingein local to a engei an chia Itadori atia Itadori chuan apoi khop mai annun naka chan man talo ani kha atia
nanami chuan he pa hi enge mo hriata midanga da poimo masak ji amai le nanami chuan nangma kha lom I that le that lo lom ka hriat du atia ita dori chuan engma kan love ka thalu tuk ti in lo changa nanami chuan thalu tuk chu ini lo top khamo a han ti hrama mahi to chu uluk tak chuan nanami chuan a han ena a hnara thi ti chu a muthiam ita dori hne na chuan a chan chu zot ngalwat ita dori chuan a tira ka hnek na ni so atia nanami chuan sotiang son ka khoi ve thei reng reng hleinem ita dori chuan a soi chu oi lo lutuk ringot ma se ani tak tak boxi mahi to fight tur chuan nanami le ita dori po anin ring khop mai in hun lu tak senga he video in lo ena wa in kalome video thar hmunam tak nen kanin hmule thuai tura nga yang o